Kumsang ni somni pathum October ni sompanga zingram panga Vikram Singh chu New York Liberty International Airport lama chuan in khalphein avathlen hnuah chuan lobby-a thlasom paria chungzet online atanga alo biak to dipai chu angak tarana anua dipai alo thlen chuan ranui sangin a hmelte a piat mangte phone a biak thin dipai ngei kha ani ti chu sia in alo lom maya Vikram le dipai ti hi hemikum December thla hian in nei mai tur an ni nge anupui hwal dipa malhotai te chungkwa hi apartment room pahni omna Resimbak Road Nagpur Maharashtra omin third floor a an khosameka paber Suresh Malhotra kumsamnga pathumi hi Nagpur Regional Transport Office a kumsom pakwa lai lo thokbe tuin tuna po hian ala thokmek sil nge a in anupui Kamla Malhotai po hi kumsamnga pakhat mi ni to in lama puante alo thui be chin boka chutiang chuan kumsom pakhat chung he apartment a hian khosa in panu pahni phir Deepa Malhotra le Priya Malhotai te an nei bok ani Deepai le Priya te hi kumsang kha zakwa somkwa pasari March thla khan lo piangin mini sompali lekin anin thlau ani ome Deepai hi logistic farm pakhat Seda Bulia data entry na thokin thakata chengsing khat sang khat bel a hlo ve tlang puya heta a thopui tena an soidan chuan dipai chu mi je thatak nei a thopui te ta na noksak le nin omzonga omngai lo mi ni in thopui nuam tak ni in an soya in dipai hian Maharashtra hi voi khatma ala chosan ngai lo nge a laizawn priai po hi dipai thona tho hian a thok ve boka amairo chu an thona department ain anglawa ani na ero asang deu zong bok ani le chuan January thla kumsang ni somni pathoma michen khati atangin Malhotra chungkwa le singchungkwa te chu anin hmel veta a singchungkwa te hi Ludhiana Punjab chengmek ni in an fapa Vikrama kumsom thum pakhat software engineer New Jersey USA chengmek ta hian nopui tur an zon sak alo ni a eta hian Malhotra chungkwa te chuan an fanu te pahni Deepai le Priya te thalak pakhat ve chu do thlan turatan hian an thon ta a ma se Deepai thalak hi an thon masa hret ti a hnuwa hriat chhuah ani thung te chuan singchungkwa te chuan Deepai zok chu lo thlangin kar khat chung lek hian mawata na an du thuron soin a kum le kum top lambela ine na bo sai the tur chuan an rel thluta ngala chuta tang chuan Vikram le Deepai te po chu online manga in before chinin video call mangte po in an before china ni pui hun aron in her chwa meu phei chuan Vikram le Deepai te po chu anin ngai na sauta viau mai chu mai ba ka Deepai ta na visa an dil po chu August tha pom alo ni vele ta zela chumi ni wan chuan flight chu October ni sompali ta na book ni in nei na chu Edison New Jersey USA a December thla mang torin ro manna an siam ta ani heti lai me khian Priya po chuan September thla kumsang ni somni pathuma anu le pa te ne na chuan Pune a na thar thazok a hmu thu lo sein hi chawadia data processing farm pakhat ani thule lo thazok ani don thu a sei ve boka le chuan September ni kwa anin cho chhosan halien engma thilrin hel a lo nia an shata wangin anu le pa te po chuan ba san thlengin an wa thla nge Priya hi me changoi choi tak mai ni in adu na le akal tumna chuan anu le pa te po ron lem lo hian atitlang top mai china ma se anua police le investigator tena an chhuile na chuan imizan hian Priya hian Pune alo pan reng lawa hi chawadi le a chheibela te Pune processing farm sang te po chu an zo kwale na po Priya hi Pune akal reng lo ti hriat ania chu mai ba ka an chhuile zelna Priya hian a unau nu Deepai huwa chap chu jun thla atang dei to khan alo hek sak dei to a chuta chuan call te message te document engkim te chu a phone atang chuan lo mu ve vekin alo access thei vek alo ni a hi a chan pakhat chu phir unau te hian an phone backup nan hian tablet pakhat anin man tawm wang nin an soya chutiang chuan thlasom pakhat chung chu Deepai le Vikram te in biak na te an thil in ser ton te an du zong te le
an chak zong te anin shil ton chin po hi priyai hian alo shebe bek chin alo ni ti chuan September thla aron in her chhuaka di pai po zoi zoya in pek tran ve zelin Vikramanen po ni tin deuh tho anin bereng renga heti lai mek hian Vikramale achung te po chuan in neina hmun tur chu an lo po cha fel deuh tho to a tin di pai no kamla mal hotai po chuan nak porlama changa an gas les tur te po chu lo pa sei ve mekin chung ko pani te chu anin po cha na sabok nen an boi dun emema October ni som di pai flight ma ni li vel ala tia chuan rei po chu an in Rosming Road nak pora chuan u naw no in po cha pui tur le thla tura lo let vele in kamla in erong a bol zot nuwa chuan an chung kwa in chahlui kil hawin an ti ti hloma chuta chuan an pali chuan hlim taka in kom khomin pa ber sure sa chuan afano priyai chu ana thar chung chang te zot pa chuan pune chu nuam ati le ti lo thu te azota chuta priyai po chuan thataka chang pa chuan anu hne na chuan in neina anin po cha dan kal chho vel te chu ngun thluk tak hian azot vele boka anu po chuan gas lis vel a shilai chuan uluk devin priyai chuan alo ngai thlakar mai ani ti chuan di pai flight chu October ni som pali ani kan ti to kha di pai hian a flight nang turin a hma zan October ni som pathum zana khan Mumbai lam panin hemi zan hi an u nawa anin hmu don nung ber ani nge a ma se October ni som pathum alo ni chuan Nagpur train station a anu le pa sore sale kamlai te chau chuan an fanu di pai chu an lon thla chuta chuan an fanu chu ko in a thlen vel a kol tur te chuan an cha boka ma se a laizawn priya iro chu aron tel ve thelo thung ani hian di pai kalma ni ni vela khan anu le pa ti hne na chuan a boilu tu ka wanga a laizawn no chu aron thla thei don lo thu aron shil lok to alo ni a chu mai ba ka a in thiam lo thu te po aron sei nge ni o me ti chuan October ni som pali zinga di pai po chuan Mumbai Chhatrapati Shivaji Maharaj International Airport Mumbai chu thlengin Dipa Malhotra ti mingeya check in ni in ama passport ngei meile a visa nen chuan Air India flight AI 131 a chuan a chuang tawang maya chumi no October ni som pali a chuan thlok chhok ngalien New York Liberty International Airport chu New Jersey a an sana chuan jing lamdar som le mini somli borvel ni in a thleng ve ta ani airport security check-in zong song de chu paltlang vekin heta hian ama lo hmuak tu a pasal hwal Vikram lam chu mong changin a pan ta chat chata a hmela chuan a hlim hle ti hria theini in anin hmu hnuwa chuan Edison lam chu an pan ta a heta hian Vikram a chuan di pai chu a chawle a chawlo thu te zotin di pai po chuan a chaw ve deuh thu chuan alo chang maya apartment an thlen hnuwa hian di pai chu darkar som pakhat lai mai a mu thil ta ka wangin Vikram a chuan a chaw viau tura a ngai bok ani le chuan online atanga inbia ani awangin an le in polu tuklem lawa ma se an han chen dun ta ka chuan an film khru donin anin za ton mai ba ka an la lai dun ve ve ani ber maya Vikram a chuan kar khata ni thum in lama tang chuan na thok chenin kar topa an pahnia chuan an chok don fo chena chuta chuan anin bul le thenom vela te chuan leng dun chinin chutia hlim taka hun an man lai mek chuan kar lawa October thla chu alo zo ve don tareng mai November thla te ron in her chovin Vikram le ti pai te in nei in boss in po chu a mor an bok lek lek to bok nen somna po an thon chok mol mol to a Vikram anu le pa te po chu Ludhiana atang chuan lon kal ve bokin November thla kar thumna vela chuan anon thleng ve le boka heta anin hwal na hi December ni hnia Union County a nei ni in chumi hnuwa New Jersey a in nei na chu an bo se chunjom takngala heta hian Indian bhani chu shet pui tu a ron tangin register a po an hming te an sign be a ani nei na chu nem nge zui anita ani te chuan ani nei na hmuna tang chuan in khal hol in Vikramanu le pa ta chuan no patuak thar te chu chahlui an lo kel puya chumi hnu rei bak lawa an fapar Vikramale an mo te chu India lama chuan an kersan le tamaya chutiang chuan Vikramale di pai te po chuan an nu panun thar chu hlim taka mangdonin hun le ni te chu an chiar ve ta zela
Mase ani nei atanga kar thumna vel le ka chuan United States Immigration and Service ne na changin lekha an dong hlal mai chu lekha chu di pai ta tur ni in section 1485 adjustment of status application ina aphutangin di pai chu niriat chunga USCIS application support center New York biometric service te tura shiatirna alo ni rengmaya chu lekha chu an chernon nuwa di pai chuan a plan tel lo thil hote ni se chu a hupur te mema zante po mu tha theilo hialin ama chuan thil danglam om tetlat mai engwanga he te se hupur biaw nge ani angle ama le a thalak te le a fingerprint te chu adik chi angem tin a passport le a visa te nen chuan alo in milem ti kha an endik don ani maya ama nge ni se chuan lo thona chan tur om si lo ani se chuan engwanga lo thong em nge ani han thlir sel don ti ang ti chuan December ni somhne pariat jing alo in her chaw chuan Vikram chuan di pai chu USCIS application support center ni uya ka chuan wa shoi ngalien a mun chu jingdar kwale a chanwe bel bora chuan an thleng rol maya Vikram chuan ponan omlaien kalpui angai le ngai lote di pai chu zotin ani chuan ama a ati thei thule motora chuan lo ngak ri mai turin a shilta a heta CCTV footage atanga alan dan chuan di pai hian salwar pol de ulam ha in beklian baklo ak boka chumi nuwa office chunga chuan lotin reception hena tang chuan number alak nuwa waiting room a chuan kalin ama anlo ko hon chu a ngak taran maya ti chuan dar somle a chanwe vel bora a number chu ko ni in countera chuan a passport te ani nei na certificate te chu anlo check in nuwa chutalo tho chuan a ming chu di pa sing tia zeklotin biometric an nei na station room to pa holam pantur chuan a shili a helai biometric room chunga hian CCTV awm lo ba ka room chunga hian camera le a kai hnoi lampang che reng reng he man khaptlat ani a amai ro chu room pona hallway camera atang chuan room chunga lut le chuak te chu a hmu thei bek thung di pai po chu dar som le a chanwe bela room a chuan lutin technician chuan di pai ko chung tang te chu alo scan hala heta hian dinglam scan ma saphotin veilam a han tiri a chumi hnuwa di pai chu en bangin lo ngak lok to chuan a shileta a chumi hnu chuan supervisor le technician de chu a kauta a chuta supervisor zok chuan phone chu minute ni vel mang photin chumi hnu loka chuan di pai na chuan a document a thil dik tok lo le in mil lo awm tho chu a soitamaya ruma chuan lo ngak ri lok tur chuan shilvel in dar som le mini somnga pakhat bor vela chuan USCIS officer pahnih chu room chunga chuan an ron lut le a di pai passport chu dokana chuan da ni in a hming an han zota chuta di pai chuan di pa mal hocha ani tho chuan lo chang mai in a pian ni le a thla te chu an han zo le po chuan di pai chuan thatak chuan a chang be zela nima sila officer jinga pakhat chuan a fingerprint an test no tak le a visa a fingerprint chu a email lo tho shilian soifi atwa chuan atita a ma se di pai ero chu angoi tatlat mai chumi hnu chuan officer chuan in soifi atwa chuan han tili a chuta po chuan di pai chuan dokan chu a en tangot mot maya dar som pakhat le a chanmi vela chuan New York field officer FBI agent pahnih te chu room chunga chuan ron lut vile tarupin di pai chu a document diklo awangte visa permit man diklo na awangte chuan United States court title som pariat hmang chuan man anita a handcuff chu shentir ni in main hall lama chuan an hroi chhak zoita ani chumi hnu lok chuan FBI agent te chuan pona motora di pai lo ngak mek tu a pasal Vikram po chu an kaulut veta a ma se aron no chuan anupui chu handcuff ni na officer pahnih te in kara lo omra na hmu chuan mak ati in ashil a hai em maya chuta agent pakhat zok chuan di pai chu hroi chhakin pakhat zok chuan Vikram chu thu turin ati thunga chuta chuan tuna meichhia anman anupui a chen pui mek chu dipa malhocha ani lo tho ashil tamaya chu vele Vikram chuan soidor po ashila hain oi harsa ati mema Vikram chuan ani le di pai tak tak chu khonge omti in a han sol pata chuta agent chuan an na shiat mai lo tho chuan a chang le ta ani
Tichuan an hmeichhe man dipai anga inchal chu December ni somni paria chhnolama county facility a chuan hruainin in a thlate an laksak nuwa a fingerprint te pawh chu laksak vek ni in case number an siam sak zuita a nima sila chu nu chuan Deepa Malhotra ani thole Vikram anian chuan ani nei nuwa Deepa Singh ani to thu te chu ala soive fanfana ma se FBI te chuan immigration file siam sakin a biometric test le a visa thalak te chu Interpol lama chuan an thon le a chumi hnuwa Interpol lam chuan CBI New Delhi te hna chuan chu thil chu thon ve le in CBI lam chuan Maharashtra Police Station lama an thon phei ve le a Nagpur Police Headquarter lama officer pakhat chuan file chu lodong batin file a hon hnuwa chuan visa te meiche thalak te chu ngun taka lo endik vekin tuna New Jersey Police Custody om mek chu Deepai ni si lo chuan Deepai tak tak chu khonge om ta kanga in Deepai anga om tum chu tungi ani ta kang te chu angai to na satamaya heiwang hian police record vel te chu enqual zong sungin chuta chuan Deepai te chung ko address Resimbag Road Nagpur chu a hmuchhuak ta hlawa chumi hnu darso pakhat le minisomli pasari vela chuan Suresh Malhotra Deepai le Priyai te pa chu phone ngalin Suresh a chuan an tho na hmun transport office atang chuan call chu alo chang vata chuta police officer chuan a hmingte anupui hmingte a fanu te hmingte le an address chu cheng taka soitur chuan a ti zui ngala chu vele Suresh a chuan ngai thatlo na po nei lem lovin thadeu chuan lo chang ve main police officer chuan a fanu Priyai zok chu tuna khonge a om ti in a han zot le a Suresh a chuan pune a om thole a che na te ama biak po thein tur te chu alo shil ve le ta a emi hnu a hian police officer chuan Deepai zok chu engtik nge a biak na hun ber tia zot le in Suresh a chuan ni hni kalta a biak tho soin a ti thin dan pa nga ya cholni a pianga a phone thin thu a soi le a emi hnu a hian police officer chuan phone chu a da zuita ani ye chuan officer chuan Suresh na apek Priyai number chu a call tangat ngata ma se a ringral thak mai si chu mai ba ka Suresh an Deepai USA om biak po theina tora apek po chu biak a han tum po chuan a ringral thak ve boka anhuwa an pahnia biak po atum po chuan chang to tu ma chu anom ta chwang lo ani ye chuan chu tiang te ani le tak zel sia chuan Suresh le kamlai te no pa chu police station a chuan kau anita a ni hni kalta a New Jersey an man ta kha an fanu Deepai ni lovin Priyai ani thu an no shila Deepai ero chu aum na chin an shet lo thu chu an soithung Deepai chu mi bo anga ngai ni in missing case po chu file an ngal boka heta hian police lam chuan Suresh ati in chu an dab vek ba ka abik takin Deepai le Priyai room de chu forensic ne na uluk taka dap kwal vek ani a chuta chuan maktak mai hian room chhuat floor tile tuk verbul hnoi lam dewa chuan mishing thisen ni om tak mai chu mo chhuah anita a in sel tawarina a chhuilet le na Priya Malhotra chu October ni som pathuma khan anin bul hnai Resimbag Road Nagpura hian akal nge ni in langa a phone signal chu zingdar som le mini som pathum vela bowin a hnu dar som pakhat le mini somli vela chuan anung le thung ani ye chuan January ni riat kum sang ni somni pali aron in her choka chuta chuan sanghaman tu te chuan Eastern Golowada chuan mishing rong ni om tak an hmuwa rang takin police lam chu hriat tir ngal ni in police an bathlen chuan rong chu tuya car som pahni atanga car som pathum bor vel om to ni in an ringa ye chuan rong chu la in din test chu an nei hnuwa January ni som pakhata ti test result chu aron chhuakta a chuta result ta chuan Deepai le Priyai te ruma ti sen an hmu chu lo in mil chein chu rong chu Deepa Malhotra rong ngei ni ti chu an confirm zui te boka ye chuan Maharashtra police lam chuan investigation an kalpui lai chu missing case ni to lovin murder case a an let le ta ani Priyai chu US Federal Custody New Jersey a shen mek lani in United States immigration case a shem mek alani ba ka thunei tu te thu chok chu alangak ringa heti la hian Vikram Singh chu FBI agent de chuan interview in ati chung zonga
Priai abula acheng ve chu mak ati mema tin anui dan te di pai ne na an thil soi dun chin de chu a hre ve vek bok si nen danglam hre chu ma se an hmele an pian mangte an vek awangin han ril hel na chang a hre lo ni in Vikram chuan police ne na chuan a soi nge a hetianga a hria chen lo chan po hi di pai nen chuan ataka khan an la in mumya lawa online mang chawa inbia an awangin rin helna engma ani lo ba ka anin biak reng thin awang hian hrichiang be thokata chuan a in ngai hle a chutia ataka a hmu ve ta ka chuan an lai dun be ema an jam chhedun be hle ni in a soi bok ani le chuan Priya Malhotra po chu Mars ni som pali kumsang ni somni pali a khan India rama run shoi let vele anita a Nagpur Center prison chu panding ngal pui ni in a trail hun do chu a ngak taran maya ma se ni somriat parok kalta a New York an mana tang khan public statement pakhat ma ala siam lo thung heta hian ain pon lo ba ka athiam tho po engma sei chok me lawa nima sila Maharashtra police lam chuan Priya chu just thumot mai ordirin first degree murder case Indian Penal Code noya section zathum pani na te documenti borbana case sanghi som pakhat na tile midang din mun lo lan na section zali som paruk te mang chuan case an sem sakta a chu mai ba ka USA Federal Judge na immigration na an charge na po kha atan hun chung thlasong pariat na turin an beli a chung charge se cho kota bo zui turin ro manfil ani suita ani le chuan September ni kwa kumsang ni somni palia khan Nagpur Session Kota trial chu an chanta a chuta chuan prosecution lam chuan case pangaron thelu tin DNA analysis te sel ta wara changa Priya phone call an chui let na atangte internet account atanga an chui dan te di pai WhatsApp alo hek sak chong chang te a visa te le a passport ati ching pen dan chong chong de chu evidence atan an ron mang fai ta vek maya nima sela Priya ukil te ero chuan a phat the ang chu lo phave watin sel ta wara changa a phone call chong chang an chui de chu adik tok lawa Priya khan Pune ani lo Nagpur atang in phone call kha amang ti fin fiana omlo anti betla thonga chumai ba ka tilkal solte ombe the ani ti in a phavetlat boka ma se hetal chung chong hian defense lam chuan witness pani kawin prosecution lam ero chuan witness som pakhat lai an ko ve thung di paile Priya te pa Suresh Malhotra chu trial ne atanga ni le na ko ve ni in Priya in Pune akal chung chang te afano pahni a hmon hun ber zan te khan thil engemaw diktok lo awmin isha MT in anzota ma se ani ero chuan chutiang danglam na om a hriat lo thule he thilthleng rak thlak takhi a soi fia thiam lo thu a soi tel boka chumi hnuwa kamla e di paile Priya te nu po chu ani nga na ko vele ni bukin ani ero chu zona pakhat a chan zo hnuwa chunjom thei to lovin kota tang chuan an roi chuak ngal te pata eiba ka hian Vikram Singh ve thung chu ani sarina chuan video conference manga komne ni in Priya ye dipai anga omne na anlo chen nun chunga Priya omdan vel te chu an zota heta hian US CIA sa Priya an mani khan Priya chuan thil soi ani le nei lo te an zo til boka chuta chuan Vikram chuan chutiang thil engma soi ani lo thole anu pu chu handcuff ne na amu khan aril ru a boy vek thole a ham hai hle thu a soi bok ani le chuan chal zo thleng po hian Priya Malhotra chu ala in pang do chong holawa hei wang hian ni thum chung lai mai chal zo hnuwa jury te chu thu khomin October ni thum kumsang ni somni palia khan thutluk na chu an puang ta a chuta chuan Priya Malhotra chu Maharashtra police chuan cha siam sakin case pathuma thiam lo chantir ani ba ka jaswan kumsom ni panga chung long ina tang tur le parol po a chok theilo turin a shimta ani le chuan court pon lama Vikram Singh le attorney te chu journalist hau te chuan komtumin an lo hwal vela ma se Vikram ero chuan engma saidu lo thung ma se Suresh Malhotra ve thung chuan chanchin bumi ti hne na chuan thotlem soin kumsang ni somni pathuma khan a fanu te pahni chu alo chan fil dei to a pakhat chu thina awang ani thole pakhat zok ero chu a chan le a hming soingena po a hriat lo thu a soitel bok ani ome
ti chuan hemi hnungah hian Suresh ali kamlai ti chuan Resimbak rota an apartment chu chhuasanin an veng tho ral le lampanga chuan apartment te zawk lo in an in sonzuita a chumi hnu thlatam vak lo aliam hnuah chuan journalist pakhat chuan Nagpur Central Prison a awm Priya chawi interview ba nei puin journalist chuan hetiang thil hi engwanga ti nge ini ti in avasota chuta Priya chuan toite in katilo theilo ani ti in alo chang ringot ani awme ti chuan thlainge mozat in puacha a plan angin thil pu akal tluang hle ni kha amai ro chu a plan til lo USA an thil chin thin fingerprint test na chuan adik tak lo awangin a thil lo ti to song song de chu chhui chhuah ani ta veka arwak manale aswang to na song song de chu atham lal ta vek mai ani swal na hi chu fingle vervek taka harwak mani chin ma se atopa chuan chhui chhuah ani le tho tho chin ti minzir tir ome ole khati song kha ton chuma kan case ngai thla khole thei chu alo ni le ta a he case song changa in ngai dan te comment section lama inno se vele chhodom ya